Tonria da khom by RCapa Pulian tluanga thilton thil makle danglam hanton hi kanei velem lova han soitur po hi kanei tlem viau mai tuna ka thilton ka soitur po hi mi te tonang em chuan ngainom don lo ma se ka thilton jinga makle danglam om chhun ti maila chung chu ani awangin kan soi ve mai mayange karinai takhian mi hian an hrechakin a hria te pon an nga hlu hle mai ni te pon ka hria kumsa kha zakwa somsari parukum khania lo wa zo olen lai ka tona nia khang hun lai kha chuan lo te kan han wa zo kha chuan ramwa le lui kalte manin a chelai deuh han thom that te kha ti turam chhun chu ani maya olen lai nga nia sala tam ve nen heng hun lai hi khuwa po salulu nem hun lai ni thina zo khotina chuan chu ani dan chu ani deuh vek ome ramwak mi ve tak hi gania han chua ba lo deuh hi chuan khuwa hi har ve wang thin khop mai chum khat karam chuak chuan thilmak deuh mai hi ton kaneya ram huai an ti thin nge hi ani in ka hreng nge ni chutia karamwa khat deuh kho har chu ni khat chu tuma thurol puipo ne lemlo chuan keima chuan ramwak to jong ka chuak ta kan kho chim lampang thing semua lampang chupanin lo champo chu kain ringbi khau lo ka chuak ma ve deuh nen ka thlen chuan alama angreng veo maya sanu thar deuh jong chuan ka wa kwal le ta mun khata chuan ngal rol chet latna thar deuh mai hi ka hmuwa karen chian chuan chung lai vel theitit vel chu an lo nor lo ni chana te chu siamin mun dang pan lo chuan ka chang ta nga la ka chan rei ve ta via nuwa po chuan thom chu a re dak maya an nu ma chu a thare ma wang chuan ka be dong du lem lowa an lo chuange chu ka ringa ni ka lo en kar maya chuti nai chuan ka pia fe a hian an ron rita thak mai le aron nor ngek le that thin boka ka kap nge don chuan ka hria ka lom ru viau mai an ron tlan tur la chu ka lo chang wang mai nen phim khur tak chuan ka lo mel rana an ni po chuan ka chan na lam chu an ron hlai ve zel boka ron chuak chi asi lo chuan ka hmu phak chi lo ruama chuan an in nor ngekin an rak na samaya an ron chuak mai tura nga in ka che son du lem lo ma se khuwa thim deuh chul to po chuan an la ron chuak du reng lo maya khuwa chuan thim lam chu apan zel nen chuka ve chu karil ruk ta ni chuk tuma in siam ka tum lai tak chuan an ron chuak chhota ka thut ngai chuan thule ngalin kalo en kar maya atira chuan tereu te pahni hi an ron chhawa an hnunga chuan an ni ai lian ve deuh jok pali lai hian an ron zui ngal mai bok a thanglama chuan alian ti hriat tak hian arile hrui thina chu be sei dewin alo chuak masa chu ka kap du lem lowa ka changhal ka tumber po chu aron lang chho ve ta karin lo deuh chu ka hmuta hlol mai le mishingang hian kut le ke neya alu chu sangal lu ni boxi makati chuan ka kap thei der lo maya ka khor dar mai kamit vai ni churingin kamit te chu kanwai deuh nok mai bok khuala chu athim deuh chul to bok nen ka hmusual mai ni te chu ka ringa ni ma se kamit te chu kanwai nok chumi hnuwa po chuan ka hmu dan chu alapa ngai reng maya ka ngot don chuan kala hmu ngai lo le hriat ngai lo ani nen ka ngam chi bik si lowa atlakwal lai chu ka en renga ban le ke nei ti lo chu sangal pa ngai ang thlap chu ni boxi leite chu anor ve tur mai ni an tlakwal vel chu en rengin an tlat liam hnuwa chuan man mo taka chukin in lampan chuan ka kal ta ngal wang ani ka thil hmu ka soi chuan tu man a hria to tho chu an soi lem lowa thil mak ve tak chu ni pulal hlira thil ton kanunau upaber kania wang hian ram hi ka tang ma ema kumsom pathum kani hian kanu le pa te hnung zuin kolani chuak chiar hian ram ka tang ve tana
mi panau pang kan in lai tang rengin ka zuan hi zangin thian te zinga po harfa lan tiang chi hi kania in hliam po hi ka in hliam tam thin viau rengani khatia ram ka tan hnuwa khan lo em nei lo mani thoveng chi an tiang tuk mai hi kani ve nen keima te hian ram kariak ve fo maya kapa hi wan duaya ru se nat ne natlak buaka na hi min tho pui rei theilowa kumsom parugvel kan ya tang khachuan kapa khan na kha athok lei thei to lo sim simani ramwale thangkam te hi kanwam ti zong ania ma se silai te kan nei ve lo wangin thang hi ka kam na sa kan khuwa po hian ka ni lo awa ong ta chuan ke ai ok tam hi anom lovani chutianga mun tin mun tanga wak chutianga mun tin mun tanga wak che tanangang chu eng moton po hi kanga ve angrenga ma se belchian lem lo mi zinga ani nge ye ti thero ka tong me lo thungani thil pakhat han soi ma saila ka thangkam chuma ka thil ton ani nge ngeya sakhi thang ka kama thang somni chuang lai ka kamani chumi thang da ya chuan opo ka ok zau zau to chum khat ka zuk en le chu ka sa na mongai reng lo hi ka thanga chun lo o ka apian mang hi uluk deuh kin kan soinga muve to te han lo om ta kin akele atak sa vel chu zote nen hian ainang viong maya alen zong po kha zote chaltiat velani ome ke malam chu nein sawathang hi anei tlat mai thung tin alu po chu sawaluang hian a oma kutum tiat vel la yan ninge yang alu po kha awom mulvel chu abuang thladeu thuk mai boka amei chu zote mei angin amei mor chu awar bok amit kautlang chu awar chuan ain rin kal rai mai bok abang zong chu adum vekani thung alo la nu le ngala alo chaw to vio mai thung ka hol po chuan ang tin ma chuan min ti pe to haulowa amit tuite chu atla ve zoi ni mai hian ka hriani ka mungai la ni lo nen ei chu acha kong fashion silawa thanga ata na chu phelin chu vele miron en wangin bai au chung chomwang chang chuna tol liam ta ni ka ngai chu atha thei de lo maya karil runwam lo lutuk chu ka ho ma taringot mai ni ka ho hnuwa ka soi chuan tingei lo hon lo leo anti sap maya ai tlak don si lo tingot kha ka lo ngai tua meina an mu ve du tur lam reng kha ka lo ngai tua lowani ka ole huna chuan ka lo hon to don ania tin ka chang ta hlom ringot mai maktakin chumi kumatang chuan bule bala hian kan tluang tariau chuan ka hrethung thil pakhat han soi vele mai la midang to nang em ngai lut om le ngai no mani ve khelo mai theya ma se keima ngein ka fi ania wangin soitla ka chuan ka ngai ve ni khat chu kapu silai ka hoa karam wak vea si pakhat hi ka wa mu phoni an lo kan jing viau mai ti hria tak hian an hnu po chu alo chiar ve duk maya achana te siamin ka chang ve ta ni silai hi kapu khata kaputum hi chuan ka ve je thung sa hian ka tluang viau ni mo thang phei hi chuan ka ok nem to hle maya silam bi chuan ka thungoi renga chumi tum chu ka hlo cham don ni mo khuwa chu athim deuh chu to po chu nang sa ma chu anlo la chuak lowa sa chu soilo khau cherle leishik ram tak nial po chu are duk mai ka ngai te lam chu a thalo hle maya a bo ruak te chu aron dang lam sot riau hian ka hria ka hlo deuh wanga moni don le ti te chu ka ngai tua deuh ut man chaklam atang chon lung hi aron lum thla pakhat chawani lo ari tang chuan som chuang lai mai lum ri chu aninge ina langa athoma chuan lungron lum ho po chu alian hlom hle ni na lang bok kaom na zon vela ron lum thla tura ka ngai chu ka pia de wa chuan an ron lum tlang ta hloma lungte chu enge moni hian an ron thla ti hria tak hian an ron rak thanok nuk mai bok an soi takero chu ka hre theilem lo huai lampang an ni nge chu ka ringa chu tianga aron rik thak lai chuan bo ruak te chu alum deuh huk ni hian a hriata an ron ri thlabuan buana
an rik liam chuan ka tho deuh huai thei man hmo tak chuan ka chan hmun atang chuan chukin ka haw ta ngal nal nal ani pukap lian ram huai ton ram huai le thla ti vel hi chu ka ton ve ngai liam lo wangin ka ton hma kha chuan ka oi ngai lo wa ma se mani ngei na han ton ta ka chuan han oi lo ngot thei chu lo di bik lo afia zok nan amalama kanun kha tlem han soitel bokila atha ome ka tlangwa lai chuan tlangwal fel ve pa ngai takani thina keni tlangwal ve lai te chuan han ti ve khangla ngila ram huai le thla te hi soideu neu le ka mu han ti le nul tokla anom le nul thin bok ma se ton le mu ka nei ve lo wang hian a mu te soipo hi ka oi ngai lem lo wa ka tlangwa lai hian zu hi hunpuya hi chuan ka in ve thina nupui te ka nei ve ta hnuwa khan engtik lain nge angol ka lo ve ni tlai tin in lo chuan ka om thei lo thuaya nuam ka ti bak bak thleng chuan ka in ta fo maya ka taksa chuan a zo ta lo ni mo zan khat ka roi chathla ka har le chu zan lai pel hret to ome ram huan ti ngei mai chu ka mu ve ta tu hnu ka ngai tu le hi chuan han hlo em na chan tur kha om hian ka hrilem lo ma se khati lai khan ka hlau tu kha ka lo chau kha ni loi sia thil mak ve tak chu ni ka thang har ka thu chuak che chuan kan bang rela ram huai lo uai thap chu ka ba muwa min lo en thap mai kala kai deuh chu mai nen ka mu sual ni te chu ringin ka mit te chu kan nuaya ma se an uai dan ngai chuan uain min la en thap tho maya pakhatin miron chiat khum chi mai chu hlona chuan miron man ngala kan nu chu kai thowin ami pa jok chuan ka chel de urun mai ram huai ho chu narbo torin ka tia ani la chuan amu ve thei der silowa ram huai ho la chu annui ar maya bangrel so vawa phei pop pop ro ka ti ta ka chuan kan nu po chuan ram huai ho omna bangrel chu awa phei ta pop pop maya ram huai ho po chu an kal son ta diak mai an re ta wang maya keima chuan zungam to hek lo le kan nu chu injun pui tirin ka zon zo chuan kan mu le ta ni thom po chu aron om le ta mai lowa kan nu chu rei wak lawa chuan amu hil ngal suk suk maya kei chu ka hlau wang ni mo kamu hin hlei thei de lo maya kan nu om lo na lama piang hoya ka in let chuan ram huai ho chu ka mu le ta tong lo tur chuan zai zir chuan ran bia ka tong ngam ta de lo zai zir bok chuan pakhat chuan min han huya kei po chu tho chuakin anom na lampang pan chuan ka kal phei ve thoi mai bok a chan tak po chu ka hrebik lowa pona chumin hruai chuakin buzem lama chumin hruaya buzema ka zubil buwa ka hai khole thlap chu an ron hai langa kan zon chuak ta kan luka chuna tuitling chu kanin ho ta ni ram huai ho chu an hlim dar viau mai le ngala pasari ania an roi theilo ni mo anom dan chu adanglam ve ho lawa kela chu katui to viau mai ani ho la chun mut chu an phal de lo maya karui to lutuk ka han ching sak chu pakhat chum ran kuaida ka min rek ta mai ate te reng nen min rek ne so viau maya kamit meng chu boin ni kho thelo chuan ka om ta ni ka har chuan khoma hian ka lo muwa ni po alo sang viau to mai zanlama ka thil ton la chu mak tak mai chiang tak mai hian ka shekar maya kan nu bula chuan thilom zia te chu ka zota ni luka ka zuroi ka cha thlak tho chu thinrim oki deuh chuan a soi deuh muan muara ram huai ho chu an lo bo diak to zu po chu ka in chhun zom ngam talowa ati lama chuan ka taksa pon har chatna po tok na sa ve viau mai ma se karam huai hlau luata ka ngei hlen thei ta ni anu deuh thlenga chuan kan nu bula taknial po ka zu ngei chan dik tak hi ka soi du ngai lowa ka hril hlima phei chuan karam huai mu chu alom om thungut chu a soi hian ani ka zu ngei chu alom ve viau ani yang chu si chakai leina thil ton pilai ori hi amadam to lowa an thil ton po hi
ama nena tanga ka hriat ani lem lo na in a soitu hian a hriat chian hmel viau mai nen a tak nge ni chu kei po hian ka ring chu wang chuan kan da lang tel ve le don ani a chhong kual tu aviau na in ngai thla kanom jok nan pilai oria hian karanin chan le mai ange thalai nia lo lama thlai le an hna te arem chho bok nen chome tur hi awang viau mai thina rong bol tu berni chuan mangte hi ang ve rum theinia chu tiang te ni wang chon ni khat chu si chakai lai tur hian ka chuaka tuma thurol puilem lawa keima maya chuak chu kania mei chia ti lo hian ram hnuai hi han tri nei em hi ka nei lem lowa amalama po hian voi tam keima hian ram hnuai hian ka kal pho to thina chumini chuan enga thi te le nge ni nidang ang lo tak chuan hlawna chuan min tlak buak ta reu maya ma se ama zong a po engma ka to ngai lem lo wang chuan ka inti huai lui ve tlat maya ka tumram lam chu ka pan ve ngar mai si ka ba then chuan chakai po chu an lo kai thawiau maya chol khomwang lo chuan kalai ngal mol bok chu tianga kalai hnuwa po chuan hlawna chuan min tham er maya ka hnung lam le sirvel te chu ka en kual deuh chen maya engma chu mu ka nei lem lo lai zelin choma kalai chuan somsari vel lai chu kaman to chonulam reilo te lai le ho chu ka tum dan ania chu tianga chhun cho te ka fa khama chuan lai le ngal mai tum hian ka ding le ngala ka ding chi atia chuan ka pialama tang chuan thom chu aron ri that mai ka tu thlo lian ken chu hung het ve sawin lo chang ti deuh chung chuan thom rik na lampang chu kalo en deuh ran bok ma se engma chu aron chuak pheilowa are le ta dai mai le ke po chuan eng sai moni ramtla vel mai an ni ring chuan chakai chu kalai san le ta rei po kalai ma chuan kabul maya chuan enge moni hi aron ridu maya ka phuna salutok chu ka tre thot thei hialani ka khor ngal zoi mai boka rilo chuan lampang ka hoi phei chuan enge moni hi fialo tak hian alo langa mak takani ka thuam chu in ka tlan ho ta ngala ka ba hoi let le chuan chu thil chu thingkunga chuan te kualin alang chiang to viau mai bok ka hlau engma wang chuan rei po en ngam lo chuan hmanam pan chuan ka tlan le ta ngal thuaya kala tlan thui man lo tia chuan ka chunga thingvela chuan aron tek phei ve zel maya chunglam ka hoi po chuan ka mu thei ta reng lo mai a thome ro chu ka reng mai thung ka hria dan taka chuan min chhai vel ni ber hian ka hria tlan po chu ka tlan chak thei lo ka thawa chu min man tlat maya ka pen te chu a sak hlur mai hian ka hria ka tlan lui ve zel ta ka chuan engma po chu ka hreta lowa ma se chol khomwang ngam hek lo le khothleng chuan ka tlan ta thak mai ni kala tlan thui ber tumani hial ome khami tum kha kan pa bulaka soi chonani chuan chu tianga mi ti boya chhaivel tu chu i mu si lo chuan ram huai nge an ni chu heng ram huai ho hi kham huai tinan soi thina a chan po ram huai dang ang lo taka an sual bik em wang hi ni na langa ram huai ho jinga chuan atam ber an ni poina lang tin min hrila midang dang te po chuan ram huai nge ani chu an ring veka ram huai nge ni chu han ti tok pon tam veng mai bok hemi hnulama hi chuan keima hian ram hi ka chuak ngai ta reng lowa chua atul viau po hian thian nei lo hi chuan ka chuak ngam ta lowa fe konga taknial po tun ma jingkar tu ma kalma mani chawa kalwak wak thin khan mirwa lo chuan ka kalngam ta der lawani pulal ngura thilton akum za chia kha ka chiang talowa kum sang kha zakwa somsari vel khani ta in ka hria ka hresual deuh mai thei bok hresual lo chuan ka in hria thlipui tle hun lai nia thlipui tle chuan kanin chu alo ro ve deuh to nen abang mai tam vak lo chu len chia zan lama thokania jinga chuan kan mu chau nge ni tam phei chu a chelem lo thung tu chuan bar khama mau potassium thatur chuan ka in ruwa mana tu chuan bar zo ve ka chuan mau putur chun ka chuak ta ngalani voi ni put ka ngai dona wang chuan ka voi khatna chuan
ka voi ni putur chu ka sat nga la ka sa mol mol lai chuan patling han tong le nak nak thom hi ka hra thin kan hoi vela chuan tu ma chu ka hmu de lova ka putur ka te lai te chuan aron phun ri le mar mar thina khoi lai mi mo thin aron beng hu thina ni chu ka ring dewa ka ngai poi mo du talem lawani avoi ni na tur po chol le lovin in ka thlen chuan tuite inin ka kal le nga la kamau da na ka ba thlen chuan mautel sa ka da chu aloin phel dar vek maya kanen chian chuan ka ton na hrui chia hrui chu a se se cha te po ang hle maya tel thale sok sokin kal le mai chu ka tuma ka kal le don lai tak chuan ka chaklama mau chu ultliak tu omang mai hian apuak ri ta pop pop mai le apuak thuai thuai hi ani bera enge moni don chu tin ka hoi chho ngal thuaya engma chu mu ka nei lem lo mau kung po chu an tliak chevel chu mu tur chu om de lo bok ma se apuak la chu a chol hau lo mai thung ram huai thil ti ni don ani ti chu ka hre thiam ngal thuaya ding khomong to lo chuan ka ho san ta ni purang khoma zong ka bai LHS colony ani le tha kumza chia ka hria chian to lo wangin ziak lang lo mai la amai ro chu thabial zan ta ka thil thlenga nia ama hi tuna bola damin lengpui khuwa ala kho same kani hria thiamol samjok nan ama soidanin karon da mayange nikhat chu fangfar kham bor vela zong rualan mu thin thu kan thenam pain min hril chu ve turin chonu dar thum vela kain pu chuak nak naka ka kalna tur mun hi khuwa tanga nai te mai kilometer ni potling manglawani wangin ka thleng thama le maya a mu na lai vel min hril ka thlen chuan meijuk te siamin ka han thu chol wang phot zial te ka juk zo a chuan dali bor vel ani to ome khamkar phea chuan ka bak phei tran ta thui po ka kal man lo tia chuan zong rual thom chu ka hreta ni anjinga apachal ni ngei tur alian deuh ber a thian te pia deuh thingzara thu wang mai chu ka kap thlanut maya ka juk chhar chuan a beng hnuai hret veilama kapin a bek ding lama atlanga kanen chiang vela athi chiang le in ka hria keip te puya ka atlai deuh to boka a thian te po ve to lovin ka kir san le ta ni kalama zial ka juk cholna mun ka thlen le chuan khuwa chu athim tran to in thla po chu ayeng nuam to khop mai thut chol pa zial juk siam tura keip te pui ka nghat chu ka zong ka alua ka ka tlang le athi chiang to nia ka hriat ngei mai chuan akut pa nia keip te pui tlang lo vonin thlaeng chu alo thlir wa ubo mai kan mu phut mai chu ka phu chiang ngei mai ka chempui chuan a phek zoin kan hem hrep maya azal zui ve mai bok zial te ka juk zo chang ka kal le ta ni khamkar kongrem no lai ka kal lai tak chuan keip te pui chu aron chere ta dat mai le keip te pui kanen le nak chuan thlaeng bok chu alo thlir le wa to mai ka ngai chu a thalawin minra ve lek lek to mai ni kongrual rem zaw lai ka thlen chuan keip te pui chu kala thaloka ka vial nok noka chempui bok chuan ka hem le hrepa azal ve le mai bok nuam ka ti to lo ba ka minra ve to wang chuan man mo deuh takin ka kal sok soka khothlen ma deuh mi lei pui bek te ka thlen chuan kong chho le mu mal lowa ka kal chakin ka chaw deuh bok nen thla te alo muang le deuh to bok nen ka thu chol tur keip te pui ka ngat tur chu keip te pui hrui huan meu chuan thlaeng chu alo thlir le deuh mai chu chaw to nen ka thin chu a thok thut maya ka rek chuak nok noka a ngonga chung ka zai hroi maya athi sena far thei chung chu ka far tir nuwa chuna zal ta ni mak ve deuh mai chu athi sena far chung chu atal char char ti theini azal nuwa po hian ameng kar reng maya amit po asiam theimi alo mai bok karap deuh bok nen ka pai dei lo chawani in ka thlen hnu po in ka khoi du to lowa asa kha sang khat po kai du lo ti in min hrilani thilin deng mai ni angem bai si sabereka ti kima
mumanga habal chu una hnaya chiat to kanom du Paul riat ka zirkum sanghi pali January ania kamumanga kaha kha ahan bal na sa khop maya anak tu klaya kanunau nai kan chipoi nu pakhat chu lungphu cholina thi ni sanghi paria December tha kamumanga voi tam tak kaha bala sanghi pakwa January thatira kau ngei chu mania inti hlumin mual min liam san to bok sanghi pakwa atha takha ka shelawa kamumanga po kaha abal na sa khop maya atuk chuna ka thian thangoi ngoi chu bike achuan lai chuan kong chaka lunglumin adel luma ti chanchin ngai nom lo tak ka shebok sanghi som atha ka hretalowa college kaltura tahan sanmiowa kazin tumin kakazen teina karya jana chuan kamanga kaha chu abal na sale pe khop mai anak tu zinga chuan pa tia ka kau thei zingami sanmiowa cheng chu athi ti zual kau thu kan hrele ngala sangni som pathum March thatira kamumanga kaha lo bal le peka hemi tuma chuan unau nai thi anom du ti ka chung te ka hril hian ani rinang nge in let pan chong khuwa kol phaya om ka zen chu thisen sang na thi thut ti zual kau kan dong le a ka chung te chuan I thu sai kha awadik mel ve min ti pha hian ani atak nge ya thil thleng by Elizabeth kumsang kha zakwa sangkwa pariatania paite le kogi boilai bel khan chachi tampak le alu singtam in kara hian gypsy in kan tlan pheya gypsy chu chumi khoin kara chuna tlan thei talowa atayara hian lungte kujung puitiat lekhiata nga kaputea aming chu thangboy ania ani chuan thei pato palak chua atum pona la chuak zolowa gypsy chu start kan tum le shim shimange hatia kan lu tur kha asi nuwa chuan mei che pakhat samsei takmai nute pakhat chau nei hi lo thua ka mu chiang lutuk midang ho poinan hmuni kan hlau chu kan chuangam talowa kein kilometer riat lai rama kan kalphani khuwa kan thlenga atuka motor chu anwala tani ka thian nu chani ka thian nu hi HIV na nave niya Manipura lokalin jakhama nagalana khom ania apuan sal tur hi aron la thina ama chu Dimapura in luaina omani kan ina puan la tura ron kalapiang in aron thlengji a thina athi ma zanin miron phona aron kal tur thote aron kalni tur le aron kal le chak to ziate miron shilani aron kaldon ni achon ka juk phona midang na phone an lo changa amma luka aboral thumiron shil chumi jana chuan ka khumbula ka tuin chop thin chu alo zo to wangin peiwak lo chung chuan zo kalama tui thun turin ka wakal chu thleng le bungbel zong zong chu lo tadar nuai mai kata phela reilo te TV ka in lea ko le vek nuwa kamule chi chu ka TV en chu amain aronin on ringot mai le atu ka thiante Dimapur lamami ka juk shila anni po chutiang chi ano omve tho thu min lo shil makan ti khop mai kan thian nu chuan min tlwa kan ngai ta top mai ni lamka kan thenoma hian me che pakhat hi awma anu ron chuan ain kol du lo wangin apa nu api bula khosain aizola pasala neya api chena boral san chun zom mai sia apasal nen fa kum ni mi le kan nei la chuna pasal chuan nupui dang chu anei san zui le tamai boka lamka chuan ron hole in api ber aboral to nen ake stani chum khat chu damdoi ein a odi ta arwang hi pa te chunan la in riak te an trin nuwa chuan anu ron chu ina ama chuna oma a tha chuan anu ron chu abeng nek maya ama la mu theini boxi lo chun jan zomin ni thum chunga benga anu ron chu a mai zong zong chu awung veke an ti thinani kabula lo mu thin hian chen chil tu nei ani tun rum chu karil ruwa he thil hi alut ngut ngut maya makati ema wangin kron serve don chawani thachol hadam thailo le ram huai hi chu anom ti ka chene ma wangin mi soi dam tak hi ko lo thina
an phua chovel mai maya ka ngai thin ani ton hriat lam an soi chang po hian a oilo ber kani thina amai ro chu mani ngeina ataka hanton veta ka chuan rinai de in amide le angong hi alona de maya soi mai aina rap thakin a hlo omdan hi adang zar mai ka ti thina he thil tong tu hi ka thian pa ten nia an mani atong tu te angin karon soile par par mayanga min hril ang hian karon soi mi mai don ani zerna wangin silong lama kanu nawin in kan lu aveya college kal ve ve tur kan nia u naw kan ti takna in ka zen kan ni zo kau missionary in lu tur min zon puya in lu tur kan mu nuin om na lam asama akal le ngal mai ta ni kanin lu tur hi chong ni ni na hnuai zo ka kanoma achung zok hi khasi nu painan lu thong ain mun ma hi anuam phian maya kotzol po anuam hle maya tle mina fal deu falu to kero ani lowa ke hi felani in kaunau pa hi jona hania rinai takina lu mana tam lowa om thei takani lem lo wangin pathian ro da te kan ngai ani thla don chu kan lu ve taring mai thingtlang lama thloma vela ariangot ai chuan luam zo ka doi taktia soi tur kan ni lem lowa laulu tuk tur hi kan la tong lo shim shimani chu wang chunge ni lau em tur hi kan shelem lowa thakhat kan lu nuwa chuan in chung te hian inom na chu a hreom lo mo min ti chen maya hreom lo ve anuam lu tuk kan lo ti mai zela minen du thin hle maya annero an hmela chuan lau ruk na an nei ti chu lang reng maya an trisha hina hriat bok anni hi kan lu ma kar chi a khan an lu ta zan khan chu current tom lo wangin kan mu ma hle maya phone khoin kan mu zal mai ni khum khata po mu lovin in hlat lo te in pakhata ve kan muwa kan mu thil tak hi dar som pakhat bor vel ani to karinga chu tia kan mu hil ta chu kamu hil nget lu tuk lo nge ni kamu mang ni si lo atak ni chi asi lawang deuh hian ka hreruai maya chiang lo deuh iti mai te ang ka mai vel hi dim te hian aron chem tho heu maya kabula hian ding ang tak hi om tlatin ka hria kameng mai lawa muthin mai chu ka tum le ta ni ka mai chu chem tho heu tu anom tlat maya chuta ui chu an bau ri tuar maya ka har zuk mai bok kan meng diara ka khumbul loka chuan mihring hlim thla ka hmuta tlat maya meichhia nge chu anga ka phudeu zok mai ka hmul thi chu ading ngal sung thei nia ngam lo chuan kanen de ka moero ka nei to lowa ka hmu sual mai maya ngain kamu hi le tamai ani amai ro chu hmu sual mai ni lo nge jona chu aron tre deuh thot maya ka har chiang kher maya enge ni ivan training ve kaloti thuaya engmani love karizai sin lai hi tunge ni na takmain aron potlim thuai maya ka har zok nge ka har chi chu pindan kong khara khan chaukalama kalphe zuai mai hi ka muwa adum vekle ngal aron ti tamai ni chu i mu sual mai ni don chu tin mule tur chon ka ti ta ni engemo ngai tu neu chung chuan kan mule tamaya jona thil mule ka thil mu chu ai nang deuh chi maya engemo hi chu awmani don hi katitani he kan thil tona tang hian a huang taw sot hle maya akha tok hian min ti boi tareng mai ni zan kha chu dar kwa vel chawalani ome in chungpa babuwa kan ti maya ani chu man moem emai hinaron lu ta lekha kan lo jer me ka kan lo en ha maya ani chuan english chuan local an omem kong khar kha voiru kan lo kik to ka wa ena piang in tu manom silo stepa hian kalte anom lo em ni haron tia ke chuan chu tiang ma po kan lo thla nem awan mak ve kan lo thi thlaya nge ti na ni chu ngai thazan lo chuna chho ve le tamai ni engem tok to lo chuan pa ngai tak chuan kan khosa ve no maya
nikhat kan college bang chu thian te na kan kal ko ya kan thim thak nge dar sari vela chunin kot chu kan thleng chowa kanin chu alo thim vek maya anni po in chung te po an chuak ani kan ring ani kanin lua lai chu current in non ti hria takin alo enga current chu kan chhuat dona khan kan off vek box sia kan unau chuan I off lo mi kanin ti ve ve a mak chu kan ti dun ani pada inzar chung lama chuan mihring kan ti don nge thla kan ti don a vei chen hi kan va hmuta kanen ti hria nge ading chit maya pada sir chu lo kevin pon lam chu aron bi ta ni chu kan ding deuh chot maya misualami niang tin kan tlan ngala kong khar chu kan hong ngala heta hian ani angai na hre reng lowa kan din reng tak ni current chu alo in on lowa alo thim thiap mai thung current chu kan on ngal thuaya engma thil danglam reng kan hmulowa amai ro chu uap tlak tu chu om chiang ani jona hne na chon ti khan lo om te tin po na chuan kan chuak le thuaya current chu aeng le wa mai le jona po parda chhana chuan ka hmu theya heta kan parda zar hi pante ni ti kan soi lenga jona hnunga chuan hlim thla bok mihringang tiat a thla chuan hmeichhia ni ti a hriat theya chunu chu alo ding run mai rang takin ka tlan luta ma se jona chu ama chau chuan om sia kawa chuak non le ngat maya ka en le ta ni engma ka hmu to lowa e rong kan bol lai chuan in chung te po an nu pa chuan aron in zui ho ve ta ni ron lut ko in miron be ve lu ama ni dang po in be ve ngai manglo mak chu kan lo ti hle maya hemi jan hian lekha kan zel ngor ang renga exam a hnai to wangani dar som pakhat vela po kan la zirani kei khuma kauma jonan chauka zir thong kan mu felo rang tia chon chaukalama chuan thom kan hria kan lamu hi lo ve ve ni belbom chu arile rakarak thin phone light ti engin kan vaina engma mu tur chom le ta chuang lo kan mu le maya anu dawa chuan kalo ching siar man bongbel in pai ri thuai thom kan hrele ta jona po a tre thot nge tumi nei tin light on katuma current ala omlo zui phone light bok ti engin kan vain zui phele ta ni engkim mai chu angai vek chun lo om diam maya in chungten liang tin kan mu le ta maya engma tok lo chuan kan mu hi le ta mai ni jing lam khuwa nai to ang tia chuan jona chu aron tre deuh thot maya than tla phung hian ron thuwa ain ngai chu alo en reng mai enge nei tin ka zot thuaya atong mai lowa chokalai te ka on nuwa chon te hian a soita ni kalo mu hil tui viau manan yang chu enge moni hian ka maya aron chem heu maya avot ka ti chuan in khu katuma ka in khu fel chawang tia chon ka thil sin chu aron in phi hong le thin kamuta chue ma wang chon kalo ching le nge ni anga yang bok chon ka mai chu aron chem le ta heu mai le vodka ti chu ka in khu le maya ma se aron pot thale ngala ka ngai thaza no chuan ka o kan thiana ka mu le maya kalamu hil chi alo enge moni hian minzem deuh tlat mai hian ka hria ka ming reng chon ka in rebok sia ka che thei ta reng lo chutia kamut zal reng lai chon ka maya chuan aron chem le ta hiau mai le ama po ka muta mei chiang nge ani ma se a mai kha chiang tak chon ka mu thei lowa a taksa kha chu thuam no po a ve thawa adum vek nin ka hria kabula chuan dingin min en reng maya keipo chuan ka en renga nang po kha ka mu thei reng che ni imu hil tui lutuk kau chuak thei lowa kabul hnaya chuan lo kalin ka chunga chuna thuta ni chu ka hlau lutuk chu ka trimoi uai thei ka chunga thu chung chuan ka maya chuan chem ta heu maya ka maya chem tu nge kha ni chet ka tuma ka thei mai lo tak na chan chu ka ke mor chet ka tum le a zoi te in ka chet de ta chu vele a mel chu lungai nei na khat nga la a mel kha chiang de win ke na a ser no win ka hria ka rum ta tri mai a thau ngal wata chokalama chuna phei nga la ka rum ko ka thu chuak lol ta mai ni thlan tui hian min bual hu zui to maya adang chu i muang kha ni mai ti na khor deuh dar mai
ka khongai ru hle maya ka khuma chumu ve mai turin ka soma ani porin son ve mai bok thopo hemi tu ka hian kan hai chiang hle maya kan tho hi chuan ni a eng ut to a erong te bol vatin tu chuan kan ting tla ve thei shama jona chu akul ru maya atong tlem hle bok hemi zan thlaina minti boy zana hian in chung te po anlo boy hle ni ome atuk zana chuan an nu pa in an ron lenga heti hian an pa chuan a soi zan kan mu chu enga tinge ni mu thei si lo hi aum reng maya chuata ve ve mai achang le bedroom a in buala kan hlau bok si kan nu la chengam der si lo kong khar te ha pod ri thuai thuaya mut po mu hil thei lo ka ren ta wain kan on veka kan mu hi lo reng ron ti ta ni in sheve lo mi ati chuan sheve kan lo ti thamaya atuk le a chuan an chuak ta dai mai ni anu a chuan sipai pakhat hian aron lu ave le maya ina om tlem hle thung lekha kan zer ngor to hle maya neu soi tur chu tam mai amai ro chu ke ni unau hi kan lu lulin hlau em nei ngai lo ta chu kan paljam thei mai zela midang chuan lu ase an chua san to ngei karing alu man kha tlom sia ke ni nuam sabik lo chu kan tua sham ani ber maya zan khat kan mu chu zona chu amu hil to in ka ria dar zat ke in khan jing lam dar khata pel shet to zon chuak in min ti hara pelo zet chuan ka bazung ta ni kamule mai chu kamu hilani maya ka jang thala ka sira chuan mu ve anom tatlat mai le kamit sir chuan kamela ka chengam to bik lawani ka thawa chuan min manin ka bing muk maya jona hi aronin sona monio ka ti zo kani ma se kamut pui chu mi pa ni lo tlat mai le kapuma te chuan ron khana ni chu karai ka trim ur thei nia enga tinge no ka ngai to le khan ka au chua wak mai lo ni miron khan na chu a hit te wung maya tunge ni ango a khua sikani hi ka ti ve mai ni a ke chu nam thlawatin jona chu ka ko ngala ka ko lai po chuna lamureng maya ani chu aron room deuh tri mai enge ni aron ti ban chu maya current on watte katia current chon ngala ain rual chon to ber chu han hon thuayang mai hian ari dot maya ambo ta dai mai ni jona chu kabula lo mu ve ngot mai chu om dan vel chu ka hrila makatina hlau hle ti hriat thei amut na nu chu ka han dapa alo bot thlur thei nia hemizan hian kan mudun le tange nge ni kamut nu dawa hian trapri keu kan hria kan kong kalama nge ani kan va ingam chi to lowa khowa don thleng chuna trapa kan mu hil to lo shim ani atu ka chuan rongbol tu pakhat kan kowa in chu then thiang hlimna le hlan na neya wa nei thak takin kan lua chung hi chuan aronin lan ngai talowani abul hnai mi te kan zo chuan in lua ringam jok kan lo ti sin kha in kha alua tu te pakhat kha an pain an nu kha amaya asitina tika nga anu mai kang shrem ti lutuk kha ain ok hlum ta ni chumi thla chuan a chen chil tlat maya alua hmasatu te chuan ka ni vel bak an luangam hlei ne ma ti ta ni makan te hle maya ma se kan lua chung kha chuan thomeng ma kan hrelawa are zui ta mak maya kan lua to lo hnuwa ero enge thleng zel kan hre to bik lawani taxi driver thla pe muakin a thil ton min hril aizol veng pakhata hian asam type in pakhat kan lua veya ka pasal hi taxi driver ania fanule fapa pakhat ve kan neya ke chuan ka pe chang in chome te ka phur ve thina ka boi thine ma wangin ka regular hlei thei thin lawani aizola kan pe hnu re lo te a kanami pa chuan aizola anupui fanau te nen om ve du thum miron hrila in lua tur te chu lojon sak turin miron ti ta ni wa nei thak deuh main kan kom chak chia asam type kanin nei tu te ta tho lua tu te chuan anin son tur thomin hrila ke chuan rem changa lain kanin nei tu te chu ka bewata anni po chuan anlo rem ti ve mai bok ti chuan kanau te chu an ran chuka fan la nei lo bok nen annu pain du tokin nan thok theya anom po anuam ve phian mai ka fanu phei chu
kanin aya apute teina hina tam jok hial changa tam thina kumni ber kanom nuwa chuan kan fa te po sikul an lokal to chang cheber lu tu kan ni to lo bok nen bazara chome zona seat kan le ve a ni tin kan chuwa ve ta ni chutianga sum kan lu deu chu ka pasal chuan om chin to ka hretalowa ni tin mai hinron ruya atlan chuwa ve chhun te chu amang zo zel maya chu mai chu do tok lovin poisa te chu min dil bel jok thina ni thanga ver liam hnuwa chuan ka pasal chu azu inna satlu tu ka wang chuna na tatlat maya khuma chuan chet po cha chang thailo hian amu tareng maya chu tianga om tir ngut mai chu tha ka ti lo wangin damdo ina kanin entir ta ni alo serious viau to maya kar khatbel kanom hnuwa chuna zia chho tran ta ni doctor te chuan zuin to lo turin an ti ta ani po chuan thakhat vel chu ngei ve maya chumi hnuwa chuan zu chu ain chhole than ta ni atira chuan ain thlasung viau maya areya mi chu adiriam chhole than ta arei dewa phei chuan a hrisel na chuan atuar phale ta nge nge ni khuma chuan amukom le tareng maya na thok tu berkania ka boi pui man si lo tlai khat ka ho chu ka fa te pahni chu apute te na chon lo eya in ka thlen chuan rong te bol sok sokin ka intifaya chumi hnuwa chun kan pa chu ka wanga event ta ni kan pa chuan mi chu achang mai lawa kan soi deuh nok noka mi chu achang thei chuang lo amar te kan de hnuwa chuan kan pa chu athi ti ka hreta ni ka in thiam lo viau maya trap hom chung chuan kan nau te chu ka wa rei lawa thenum khoweng te ho po local khomin miron boi pui ta ni kan pa thia tanga kar khat vel aliam le hnuwa chuan na po ka thok le thei towa ka fa te la chuan hantor danim em chu an la hre thiam lo hle maya chu tak chuan ka hnuk te chu ati ul thar le thina thenum khoweng te ho la chuan kan pa thla chuan enge moti thin ti te an soi chu ka hrele zau zela kanun ipik lutuk hi atopa chuan ka trap le top zel mai ni ni khat chu kani hian ron bia afapa chu college kal don thu te a college kal chung chu lo ompui mai tura min du thu te chu ron soya keipo chuan mi papui tling chung ko omlo top chu tha ka ti lo ema wangin kalorem ti ve tamaya kani faparon om hnuwa chuan ka tho chu aveng huai theiani zan khat kan mu chu kan hnung lama tang hian min ron kwa tu an omni om tak hian alum puk maya kan hnung lam kanin chuan kan parda cheloi chu ka muta ni amak chu ka tiril ruvio maya kan thenom te soi thin hi adikani don hi ka tirum rum man zandanga po chun chu tiang chu ka tok ta zau maya ngaya kan nei ni ber to mai kan nu fa howin khuma kan muwa kani fapa chu kan thu thleng seya amu mai thina kani fapa chuan te soidanin karon omatanga kar khatvel aliam nu tang khan zantin mai hian chuata hian pen thom hi ka hre thina atira chuan engwaka ka ngai lowa zan khat chu kamu hil tur kamit ka ching diar to ang tia chuan ka rizai chin chu aronin hlim pok maya makkati hle maya thliwat vur mai hiam ron chem zuya tukber lam kan hoi thak chuan in pa nge khaka juk mutani lautur nge lautur ti po ka hrelowa banga athalak intar athuam hno ain belang chi akhian bela reilo te ambo zui ngal ta ni ke chuan kan thenom te thu soi in pa tha hi acha thin an ti kha ka oi da tlak maya sunday tu kania choi khama ka in thia lai chuan ka fanu in khom tur in bol du chuan miron tur sek maya ke chuan ipute te na hrin boluk mai ro tin kalo changa ka fanu po chu a chhowe mai bok ka fanu ina soidanin kein buana kan hnung min no sak tur chuan pitei chu ka awa pitei chuan choina munati fai lak lo wangin lo ngak luk tur chu miron ti ni banglam hoi chun ka thuwa no lung chu kongko bula chun ka da sa kan hnung chu ron no tu nom tatlat mai le ano re deuh hnuwa chuan tim lo sot hle maya kanati kan hoile chi mai chu no lung chu atla tok mai ni chu badung kong khar chu ache ngal loi maya rang tak chuan ka chuaka
pitei la chuan mun chu alo la phiata ka thil ton kan soi chuan mak chu ti viau maya ka in bual zo chuan ina chuan ka chuk le ta tin min hril ni khat chu chawhme thlen lo wangin ina kaum mai maya ka pa te sikul cholni ni bok nen in level ti fai tur chung ka in buat saya ka phanu chu apute te na lenga ka fa pa chu kan varanda phiana bula chunga om ve boka chutinga kanom lai chuan ka fa pa chuan no khia pa aron ti thut maya ke chuan ranglu tukin ka fa pa ko ne lam chu ka enta ka hoi chho chuan kanau te tuk bera ka pasal alo dak reng chu ka han muta ni ka makti le ring lo lu tuk chuan hanom dan mai po ka shelawa kanau te in lampan chung katlan chawa in ka han lu chuan ka phanu le apite khumalo om che chu ka han muta ni chutia ka chho chu engthil wange ti milo zo chon kei chuan engma hre thui lo se ka du zo ka wang chuan engni lo ve tin in lam chu ka pan le ta zo ka huna kal le hret nuwa phei chon kan pa tha chu thup se na ni to lowa kanin le kanau te ina ngat phei chuan kan mungun to khop mai ngaya kan nei deuh hial to ni chuan te le apitei po chuan lautina antin to bik lo tin min hrilani ram huai lam le puluna dairi bai endi ke zar zauliana arei to angreng viau na kan thar tho ve le te ang khosa tu puluna dairi mi kalak chhona niya a hrian lo omani point an chung nai vai in nom karing lem lova a khoming hi han thu ve khia te ang barma lampanga thil thlenga niya sangkha zakwa songkwa pakhat me ruathim pui ho tur in mung jing mup mup hnuaya puluna le a hlowa te pariat chu ruathim pui le ama puwam phunga thoka chang takin tel phok thli kian turin in lampanin an tlan honga hemi tlai lam darnga borvel ni in pulun dairi a chona in ziaka thli le ruwa hlawa kholaman pan hlok hlok no khuan la lu ma si chuan mong kung buk troi lu noya chuan mei che pasari kol lama muang deuh dala lo lam dal dal mai chu an muta thut maya a hu hawa mon ni awangin an hlau lu tuk lo ni na langa an mele ro chiang fek foka mu then ni lawa mel phe an tiang deuh vek an ni hlom an lam hun chung hi minute sari tha zet ania ro pui takmang kheng aron buka wangin mong kung zara chuan an petek chhono nova an bo zo ta vek mai ni hei hi a hu hawaram huai muani wangin arin hlel omlo hle maya engwanga khatianga kol puan cheinen ron lam tangen ni ti hian ngai tu na article thui hle maya hemi tlaya hian an khono pang pahni trekin a deng hlum ngal pang maya zan lumen tlaiwar puyan ni hnuina tu ka thlan mual hule nong chura an vuiliam ta ni ni khoen za ngai lo wangin pon chuak thangam po anom meu lova a hnu ni thomna an tei chuak ngama ram hnuai te chuan thin thin zeng sang pui pui le thinglian tak tak a thuai thluk ngek muk maya sa po adel hlum nuan mai lele thlam dinga mu mal po mu turom meu lo ni nan soi thina an khuwa hi Christian deuh vek an nia call in pahni ding vea kho palu tuk lo ti taka eile baran niang nar lo hle maya thoma ne ei zong deuh vek an nia wangin an khokianga call khuwa mi chomele sekrek engkim deuh tho an va ban thina call ho pon an lo ti thiam veo mai call le Buddhist Tilawin school taknial po anin kai fin ta hei takhi pulunaril ru kaplat tu le mutmu po tu hlei theilawa siam tu nia a chan chu kol thlok phakar takin an kho Christian na a chimral chu a hlo wangani tlai khat chu puluna le anupui fe ho khuain kong laka thim nana thano chom lai nia wangin thui tak mu thei ni lo ma se are ruain kong chu mu theya an ma mi panga vel kal hlok hlok chu anu painan han mu ni fe ho dang an nen ring dewa an deuh hlok hlok mai ban thei maya anin hnai nuwa chuan an ma kalte chuan le an rap lo tian hriat nuwa chuan ding ta chut maya sei kher lo ma se an hlau ru ve ang reng hle maya an zai ngai nan kalfan ta dewa an bo hlen ta ni tin an khomi ve tho khan mung apon a thlam ba thlara
kol mei chia lo thu tung ran mai muwa azana chu tiang mei chalo thu chu tia bel chian tuma wa nai chu alo in siam chet khum chiam maya alu bun le mai bun te pot thlerin alei te halo chua khum wak maya samtla kol ro tin adam lawa anu thani na aboral pha ta ni heng te puluna nan chut neu hian khoshi se lo khong nyang het lo tura angaya wangin tlangram tidima amak patinen anin suan chho sana anin beng bel ta ni khualo rei zela an khonluya arong te bolin a zen thina presbyterian ko rante dina masen khuwa chu eile bara an tram tial maya hei takhi buddhist hobin tran mun khoin bu faile eitur eng mote bu faile eitur eng mote a thlemin an khuwa in za zat chu buddhist pui thiam kuta anin tulu ta ni Burma sarkar khian alo welcome ve vat boka pagoda te song hitin an har sanna te alo chomdol saka tuna chuan buddhist khuwa chiar alo nitani pulunaril ru po anangu tangchu kan mizo upaten khosa tura khuwa an chuanin khothleng tui amun ma zong le khothenom thlengin anlo thli thlai thin hi apin thlak ber fo mai man molu tuka wanga in chui hi thilul tak tur nin ka hreta tin puluna diarrhea ain zia kal mai ni atak nge ya ka thil ton makle dangdai bai lt muana nisari thariat sang hi sompruk lai khan kan thianu marawele anaute chuan ansum dona thila wangin ka motor chu tlaram dali vela khan dalon lama min mangta ni tluang taka dalon kan thlen meu chuan khuwa chu athim chul to ni kan ti tu tulang ang kan ti zo nuwa zanre kan ei ngala zanre ei khama hian kan ti tur dor bungrole poisa te hinlan felin zandar somle chanve vela dalon atangin khoru lian kan pan le ta ngala kalkunga po kan tluang hlea ruwa suna sa le chhum jing chuai ro wangin tlan chaka har hle maya is phailenga pujo hanate na re lote kan ding zuaya kan kal le ngal maya khan pui khuwa kan lu meu chuan zandar som pakhalem ni som panga borvel ani ve tareng mai konglaka chuan kan mahuna kan thil ton tur shelok lek lo chuan kan ti hovel mop maya khan pui khuwa kan tlan pela dalinga leilai koi chak jok azaw lai kan thlen chi atia chuan junram thiarin chol lokangu miang katia kongzaw lai taka chung ka motor chu ka ti dinga kadin fel nuwa chuan begiara ka da fela headlight ka ofel rual chi in motor ka ti thifel chi atin thok le khata motor chu na mai hian aronin soita dot mai le lira hninga ni mo tin kan aw rual thot maya chumi hnu loka motor malam chu aronin soi kang taluk lop mai le tunge kan ti lai chuan lau thong taka ehe kan ti hnu second thumvel ora are ta mak maya motor headlight on le start ka rual chi amai chu kan dina opposite ko panga khan kan chuana motor chu apai wa zongin alo om tareng maya amak ti mai lo chu soi ngai na om lo motor ke pahni chu kora tlalu ta wa nei thak takin ka bek chuak thei ta hlok mai man mo baklengin chulai mun chu kan tlan chu asan ta ni he thil thenga wang hian manzan maya bo khan kan thian te chuan mutmu an tu thei lowa ke taknial po hi voin ni leng le tun kar thleng po hian kaum hi alanuam hlei thei lo chu ni ber mai heng kan thil ton te hi tuman tong ve lo turin kan du hle bokani city thanga thil ton tunagaran soitur hi ama puthanga phalna thlaparon soitur kania achunga po kalom khop mai aton hriate phal takmaya min soitira wang hian mani tonangin karonda le mop mai donani tuna kan khuwa hi kapute hun lai ta to kan che na niya kanau pan lai hun zong ka man ral na ni boka aram leidung po hi ka kalphak na chin chu ka hre chiang ve viau point ka in hriani kapa hi pasal tha ve tak mai hi niya anung hi ka zuina sain ani point min foi ve na sa thina chung te wang chuan launa po hian min chen chil ngai meu lowa
kan tlangwal chuatira hian kapa nen hian ram kan waka zan khat riak hian kan kala khami tuma kan ram wana kha tuna kan tuilak nar vel soni ome buk lian vak lo chu sain tlaya chuan kapa hian sakhi tuai ron kapa kan nei bak chu arep na siamin kan rep ta ni sarep vila kapa nen kan thut lai chuan kan rala chuan thing hi aronin kidri rum rum mai ni chu tlangwal somvel lai na lo an hanwa dri hi ang khop mai kapa bula chuan chu nge ni kapa kati chuan kapa chuan ram huai lo wa tan ni chu ati maya a hlau mel vak lo wa a om pa ngai chuan danglam ho lo chuna om chhun zom mi maya an hlau om lo mi kati le chuan kapa chuan hlau om lo ve thoma hi an nei ve thin ni mo tunang huna aram pil ril deuh hle karam wa hi chuan ram huai lo wa dri hi hriat tur hi om cho ka sin ati chuan kapa ina hlau lo wang chuan ka hlau du bik ta lo wani mani to ka kain ti pa chho hun lai ni nen kapa bula chuan kapa kawa fia dona mi ka han tia kapa chuan a holu tuk engma thingpon ki tak tak ngai hlei nem thomba kan chuwa ngai lo mu mai ro ati chuan keipo chu kamuta ni chu ram huai lampang hrim ka ton hriat ma sak berania annu kumthum vela liamang tia chuan keini po tlangwal tia chiar ve tak tak kan ni towa kapa hi ka thian pa nei siamanen chuan kan zuya zan thum vel lai ria kan tum nge ni silai po aming chuan kan hum veka kapa ho chuan zan thum riak tur chuan kan chuak ve le ta kapa hi pasal tha ti taka ati to lam hi har sa deuh hlek po ni se sului ngar chi hi ani ve shima ahnung zui hi chuan hlohlin te hi aul bik an lo ti ve thin renga mi fak der na mai nge chu ka hrelowa hemi tuma kan ramwa na hi sailo mual kan ti maya thing chang mun nin sa po hian an du ve veu thin nin kapa chuna soya kan khua hrim hian ram hi kan nei tha chu wang chu ni mo sa le walam po hi kan nga hle maya buk te kan sual zoa chun kapa le nei siama te chu sapel chunan chuaka kei chuan buk chu kalo nga ka e rong te lo bolin ka bol zoa chuan buk bul vela chuan ka te hoi mai maya chuti lai chuan thlanglama tang hian min aw tla thian ka hria ka ngai thak chian chuan ka hming nge chuan ron aw ni hian ka hria ni akha tok chuan ron aw le thina ngun taka ka ngai thak po chuan ka hming nge chu ni in ka hria kapa chu ka ngai tu lem lowa ka thian pa chu ni ringin buk lama chuan man mo tak hian ka chuk nga lani kaltuma ka in siam mek lai chuan kapa le nei siam ate chu an ron ho thleng le hlol maya mak chu kan ti angreng viau mai amai ro chu ka soilang tu talem lowani kapa te hanlo thlen rual chuan min aw tu o po chu are ngal mak maya keima chuan soilang du lem lovin ka ngai tu chhun zom neu mai ka beng chheri ni chung ka hre si lowa cho te ka nei kham nuwa chuan rei po thu lovin kan muta hlomani ka thil hriat chuan karil ru chu alu angut ngut maya thil dangai tu ka tum po chuan ka ngai tu thei de lo mai le nga la ma se kalo chaw ve de nge mani don ni zanan rei ta ka chuan kalo mu hil ve ta lo ni mu mang mak tak mai hi ka nei le nga la kamu manga chuan putar pakhat hian kaming nge mai chumilo aw lo maya ama tar to ai chuna o chu ala thalai viau mai thung voi thum ve lai mai miron aw nuwa chuan ama po ka han mu thei ta ni lungpui lian tak ngeng hian alo thuwa alo chaw mel viau maya pui thalel ti hria tak hian milo en tran maya miron aw le ta a chaw mel ai chuna o chu aring thap hian mai thung chu tianga milo aw le ta ka chuan awm na lampan chuan man mo tak mai chun ka kala awm na lungpui ka han thlen chho chuan mak tak mai hian ama kanin hlat ngai reng chuan kan lo la in hlata miron aw le thin keipo chun ka pan chho le ta ka han thlen chho chuan alo in son hla le ta dai mai ni chu ama ka ti chuan ka kal to na lam te chu ka zuk hoi thla thina
ka kal ve zel ngei chuan ka in hria miron au le chuan kal chu tum lovin engei du ka han ti tur maya chu kalo au chuak ni mo ka pa chuan miron soi har ta ni enge nia aron ti nga la ke chuan kamang lama kamu manga chedeu lo mole kalo ti maya ka pa po chu amutna chuan amu ve le ngan mai bok ke ro chu kamang lam ngai tua chuan kamu hil thei to lowa khobar chu a hla lo nen kain ngai tua na sa talang chuan kameng tlang ta ni tu chuan kan par lai de chuan thil dang hi karil ruwa chuna lu thei lowa min au tu ngot chu ka ngai tua na chuna cham reng mai ni chhun lama chuan sapel chuan kan chuak ta hloma ka pa chuan mani thewin kan kalanga kan lak lo viaw ani lo chuan nitlak ma thlen khom le kan tum don nia khothim rual chuan lak lo viaw po ni la buk thlen le nge turani hati chuan mani theu chuan chanlam in semin kan chuak ta hloma ke chuan chonu hervela chuan korte tui an tlan zet mai chu kapal chuak ta sa po alian de ulek lo chu kapa chuan karem ti lo wangin alian de ulek anron kal nge ring chuan ka chang daran mai ni an tlan phian ani ang chu ka chana tanga re lowa sangal te deuh te le washit le ramar chen chuan anron lang ve hlol thina alian ngak chuan chung te chu ka thlir liam zela tlai lam ni suk chen po ni to lawang ti vela chuan ngal pui lian em mai hi aron kal tange nge a thau viau mai le ngal ka ngei tum chuan kalautin ve rana a tuinor lai chu ka kap ta ka wan nei ni ani nge ni boi po ngai hau lo chuan aum na hmuna chuan atluta hlu mai ni chu ka silai mu te chu thun thalein ka wakal nai chuan alo thi fel der to hi lo ni ka saka bula inti pasal tha ve taka ka thut lai chuan kamang lama ka hriat ngei mai khan ka ming ngei mai chemron ko le ta ni chu ka ngai thak chian chuan thlang lama tanga aron chuak chu ni hian ka hria kan buk lamani nen ka saka chu chhol chinin ka ori hriat na lampanga chuan ka chuk thlata ni chuti lai vel po chuan a khat moi tok hian min aw reng maya ka kal hnai chuan a hla ve tial zel ni hian ka hria kan buk lam chu ka pan tangut maya min aw tu po chuan a khat tok chuan min aw le thin boka ma se ka ngai poi mo du talem lawani chanpui angai ni chu karil ru chuan a ring thei ta tlat lo maya fia hlei thei ni box si lo nen ron auri po chu hrelo om tak chuan ka om taringot maya bo ka thlen chuan ka pa te chu ano ho ve to minaw tu po chu are ve le ta ni an bula chuan miron awem ni ka han tia ka pa chuan tu man kanaw reng lo che halo tia minaw thom ni om tak hi ka hria ka han ti chuan ka pa chuan ibeng chheri ni don chu atiliam maya ka saka thu te ka soi chuan ka pa chuan saka to sa rean rial san ngai lo ve ti ro I han na te ang ati chuan kan pathum chuan ka sangal ka na lam pan chuan kan chho ta nga lani ka saka po chu chan buai lovin kan zon thlata asa te kan chan zoa chuan chomia te siamin jan ria po chu kan kil chhun zom ta ni ka pa hne na chuan minaw thin tu chu hril mai chu ka du deuh to ma se lau anga min ngai ka hlo wang chuan ka soi du le talowani zana chuan ka dai lenga kein thiar lai chuan ka thlang hlawak lo tang chuan ka hming ngei chuan aw le ta ni chu hoi ngal watin tungei ni pui ngai ni chuan ronin lan ta che khatianga min ko reng lo khan ka han tia ronin lan chu atum ve ni mo aron ri chho sun maya ka bul lok chu aron ri thleng ta ka mu thei si lo nen tungei ni idu chu soiro ka han tia ani chuan ka tong chu a hria nge ni ka bul lok loka chuan thom chu aron neya ka mu thei de lo le ngal tungei ni kan ti leya thom ngo chua chua min chang du de lo maya chempui chau chu ka man roken ani boxia ka hum ran mai min ron pe chu atum bik lo ni mo ari suau so ringot maya ram huai nge chu ni ringin min kal san ro ka hantia are ngal duk mai kabula thing tuai chu in ro sakpa chuan kan sat fik de mok maya ani na taka chuan omdan tur kha ka thiam chi alo ni ber mai
aron kalna lama chuan ari thale ta bor bor maya a thawm pawh chu a re chhun zawm ta ni kain thiar pawh chu zomang lo chuan ka kir le tangot maya kapa te chuan kain ro sari vel chu an lo hria ni mo min lo en kar maya kapa chuan engei mu alo ti ngal thuai mai renga kei chuan engma ka hmulo thawm chau ka hria kabul lok loka aron ri buan buana ka hmu thei reng reng lo rammi an ni nge yang ka han tia kapa pawh chuan an ni nge don chu min ti buai tum ni se min ti buai dei to ka ring howat se min du ni nge yang naktu zinga hanwa kwa leila tlailama chuan hon lam te po kan on ani yang chu hatita ni zan lama chuan min ti buai tu chu kan nei lem lowa zing khoba rol vela chuan kan ram chuak le ta ni wa nei thak deuh hen kapa chuan sajuk patua hi kap le ta chhun lama chuan kan in re pa tlai e rel hun vela chuan chulai ram chu kan chua san ta ni khami truma ka thil ton kha a fiana turin ama tak aron lan du lo nen tun thleng hian makala ti reng mai kan soi lak lo boka han soi chhun zom zel tamaila chum kha chu keima hian kapa hian kani dam le dam lo te kan ngai ven kha rio mai tin kani te kholama chuan kani kan tu chamin tira kan khuwa tang hian kani te khuwa hi zan kha ria ka kalnga ya nia han hlo nei em po ka nei lowa kani te kan tu chang ka chuak ta ni tluang tak chuan kalin khothim hnuwa chuan buk po sualem em lovin hunrem la ya chuan eirelin zanri ate ka bar zowa chuan chulai munari angal mai chu tha tin mutna tan lerem lai de wa chuan kamuta ni ka kal chawe nen zan po are ma chuan kalo ching der chuni in reilowa chuan ka chaklama chuan thing soi ri ninge tur hi ari sung sung maya na te chu atla sung sung theinia enge moni don chu tin kamut huna tang chung ka tho chuak ta thu chung chuan chiang le zola hria tum chuan ka ngai thata ni ka hria dan chuan thei kan lowa kan lo phak si lo soi thak kan tumin thingkung kan soi vak vak ri hi ang ka ti ber maya engla chu ka nei lo nen tho chuakin kamai mi ching wang wang maya kamen le chuan ka hmu thui thei da deu ri lo chuan lam chu hoi chawin engma chu ka han mu phak lem lowa thing soi ri chu aron hnai zel ni hian ka hria ram huai lam bok an ni ringin ka chempui chu ka chu wat maya kaloin ring de uran maya ri po chuan ron hnai thla hret hret ti chu ka hret theia ka chhak mai aron rik po chuan engma chu ka hmu thei chuang lowa voile khata engemoni hian miron deng dot maya min te na ka han en chuan changel bul lian vak lo hian milo deng chu lo ni tungei ni ron chuak ta che mi pa chu in ma chon chung ino aru karal ni lovin ka han ti chuan mi pa ni lo ni mo aron lan chuang de lo maya ka chem chu ka vai pok maya engma han vai fu chu ka nei lem hlei lowa ka bulvela thingkung chu ri chu atam tial tial maya thingkung soi ri chuan min hual ani ta hot maya ka han hoi vela chuan thingkung chu tianga han chelop lop om reng reng chu ka hmu bok si lo thingkung te chu ka han sa ta thom chu are du chuang de lowa kamut na lama chuan phein ka han mului vele tangat maya thom po chu ala chuak reng tho mai kamule chu an ngai danun ni lo ni mo miran vom fu chi alo hian lungye thil dang zokin miran teng le thina kabul lok lok chu ari le dup mai thin han mut ngai na om hek lo le tho le thuain kabula lung ka mu theyang ang chuan kabul vela thingbuk te chu ka vom ve ta pop pop mai an re du chuang de lo maya an ronin lan du lo nen han ti dan vak po chu awang miau maya kanin ro savel thina ma se thom chu an chuan sa tul tulamati mai tur chuan na thel te chu ama aina sama chuan atlari sung sung mai ni chu chutianga tlari sung sung e tilo chuan na thel han tla om han che po ka mude lo maya athim wang te po ani mai theni kamudon lo taknia la in hrein azana zan chuan kariatum na mun chu ka chua san le ta ni ka chua hlima chuan minla ron zui ta fo maya kabul lok loka chuan thom hi aron nei le thina
ka mu thei der si lowa makti angreng tak chuan ka kal ngai chung ka kal chhun zom zela thli te hian miron chem deuh hok hok ni hian ka hria hlau chu ka hlau bik lowa ka lulul chu ka chhuah ve tlat maya ngai sak du ho lo chung ka kal zela ka kal thui tak viawa chuan thawm po chu min kian san ve ta ni zan po chu mumal lo tak chuan ka muwa atu ka chuan ka theiang to ka thui ka kal hnuwa chuan tu thuan turte in rel chopin ka bar zowa chuan kani te khonam pan chuan ka kal le ta ngal wang wang mai ni chonu her hreta chuan kani te khuwa po chu ka thleng ta kani te in po zong mu thuain zanria kan bar lai chuan ka kal lama ka thil ton te chu ka soya kani pasal chuan alo la thu tak viu maya ka ton na lai mun te chu min zo ta ka soi chuan heti hian chulai ram chan chin chu soi ta ni sulai ram so kan pi le pu te hun lai ta to ram huai mual an lo ti fo thin khopa ram huai tam na nia aram hing tak so chu sajubai mual ani thong sulai munaram wa kemo zanria kemo po ni se ti boi lo hian an kal liam tir mai mai ngai lo wa chu wang chu nia sapel po hian sulai muna so chuan kan chuak du lo thina I holama chuan kong danga tangini hodon nia zan mutlawa te itlak palle dange tin min shila nili ka chama ka hole ta ni kong dang kani pasalin min ko mu tang chuan ka hoa holama chuan engma ti boi tu nei talo chuan tluang tak chuan ka ho thei ta ni thil pakhat ka ton hriat chingami atop nan ka han soilang ve le reng reng ange han hlau om le tri khai om tak chu ni lem lowa nupui ka nei hnuak ka thil ton ania kan nu nen kan in e tang hian fa po kan nei ma in kan in danga in le lo lian lo tak mai nu pare ka chen na khop tak meu chu kan khor ve a kanum sang ve ni kan van neya fa po hi kan nei ma ve maya fa pathum lai mai kan nei hnuwa hian kan in chu ate in alo roi ve ta bok nen in thar chu rel ve nga ya hria in mi han som boi ve lai chuan chak po uluk zo kalak aul de ringin keima chuan zan ni riak hian kanin chak tur chu kala mani mai kani nen kala sot lo vio maya ka chak na lampanga chuan ka du angalak tura that lo wang chuan zan khat karia hnuwa chuan ka chak lak na te chu in sonin karia mun po chu ka son ve ta ni chuminia ka chak lak na chu thinga thaboka kala tam man vio maya zan riate bara ka boi ve lai chuan enge muni hian miron ti boi tatlat maya ka pi akorte a chuan lung chu phokin alum thin ni mo lung chu alum rile rum rum mai thina ka chabar lai thul meu chuan ka han ngai tha chianga lunglum ri ngei chu ni chuan ka hria ramsa velin chakayan khoranga antilum mai mai ni chu ka ring deu ka ngai ven du lem lowa akha to chuan lung chu alum le rum rum mai thin zan mut hun ve to taka po chuan analum ri ta fo maya arik na ngai zon vela ngar ngara ri bok nen ka ngai chu athata chi lowa fia tur chon ka phei ta ni chutinga ka phei chu karin lo deuh mai thil chu ka ba muta mishing ni om tak hian lung chu alo lum thin hi lo nia ka mu chiang thei chi lo na in chakai khor po chu ni in ka hrelowa lung chu hanlum vel chu atum ve rim rim ni mai hian ka hria ni tungei ni kapati deuh thut mai chu aron hoi rang kher maya mishing amoka ti kha alo ni lo nge ni ake le akut mang chun tlan chhia in thing lian tak mai thing thupuya chuan ne so fashan chuan atlan non zoi zoi mai zong ka ti don chuan me nei der lo sia alam chian thei vak lo wang chuan mula nei le nei lo ero ka chiang chi lo thung alona thingkung chu ka thei to kin ka han vuana ka thlang lampanga chuan a thlok thlathanul nul mai ni makti deuh chuan ka thiliam tangut mai ni tun thleng hian enge ni ti hi ka hre thei lowa chumi chu ni ange hanti turang po hi ka ngai ruat thiam ngang lowani ram huain min ti der bai zo sang lian a kol ni thil mak deuh mai chu kain khom thlem dewa ka tong trai kha dewa chutiang huna hian hlau hi ka nei nga big reu zela thlasang ram huai ti vel te hi ka hlawa thim te hi ka tri zual big tla thina
kan pathian thua po setana omzia chu kan hmuwa isua po a thlem ngam hial ani kha tin hmun dang danga po kan hmuwa nuaya ko chunga te voko chunga te po an lutin mihring te anti buai thin ti kan thria chu wangin ram huai hi om chiang ti hriata om lo ti hi chu do tani tun chuma hian ram huai chung chang ka thil ton ngei tele ataka tong tu ta soi ngei ka hria then khat karon soi dona thil hlawm takani lowa a tri bayom hek lowa ka soi le hriata tana ka du zo ka thuzia chan alai mu tan chuan ram huai hi alo om ngeya amai ro chu ring tu te tan chuan a hlo om lem lowani ti hi ni chum khat chu dam lo na de umai hi kan neya furlai nia wangin current kan nei thalo ema hemizana po hian zandar somvel thleng chu kan nei vea chu po chu athima aeng lea chu tiang reng reng chuan a omani damlo na deuh hlek mai kan nei ta ka chuan ula tlangwal te chu thimhlima tang chuan kan menga anin chunga nu le pa le tar chak lo zualan oma in chunga leng lo thalai ho chu pona te kan oma thingpui te a thenian luma kan damlo men pui chu abiak theilowa engtika nge cha thla kang ti chu mitin ngai danani zana lo reya khuate anuam lo awang chuan in chunga leng lo thalai te chu an trin tran ta pheu pheu mai kandam lo men pui berla eng marcelovin alet reng chu an ringut to maya ti theom hek lo le arwate aron tlak tak siar siara chuan in chunga kan len lo chuan mut a chuak bok nen mani khoma mutha dam chu thil chak om takani rengani khuate anom lo chhota ka chuan zandar khatbor vela chuan thalai ho chu an ho zo deuh ta diak maya ka kalpui kema ai upa mi pahni te nen chuan in chunga chuan kan thuwa current tom lo bok nen mombati eng hnuya chuan thanom pitar le putar atai mazual te nen chuan kan ti tia hetiang ani chuan engema tilawanga kan trin ve to mai don em liang le tin kei ano pang ber muchuak chuan ka kalpui pa bula chuan karota kandam lo men pui chung te chuan za po don zo to lo chuan an lo phal lo na samaya nangni tal chuan min men tlang pui thei ramula kan van du veo antia chuti nana na chu tin keni po chu mengtlang tur chan ril ru kan siam ta ni kandam lo men pui hi chung ko nu berania apate te ina tanga pasal nei chuaka nia khodanga tanga pasal ron nei ania hetianga dam lo wang hian an chung le khatte po anin cha khoma anu le apa te pon lo kala hemizana hian a chen puya pasal le chung te ba ka khual khuwa tang lo thleng hlim anuin aum puya apa chu a chau do wangin apate te in lama alo wa ha cholani pitar le putar ti ti ngai thak pa chuan kil khata hian thuthleng lu kham hian ka tlu zala chutianga kan ti ti tuilai chuan kan tam lo men pui chu aran zual ta thut maya hei hi zanda ni bor velani to hetianga aran zual tak thuta chuan anu mang ang chuan apa wa ko ro teina trap chur maya ruwa sur zual pui chu a han to na in ala mi seng seng mai apa ko tur chuan keima lo chu kal tur dang anom silawa current om lo bok nen apa ko tura keima kal chu ka heril ru dewa alo thei silawa thim tham noya chuan torchlight eng thade mai keng chuan ka tek chuak ta ni apa omna ka bathlen chuan mombati hi alo la in chi enga tubeldar rang phena tang chuan ka juk mu the ni kongka ka kika apa chuan harwang tak mai hian lo chhona kongka te ron honga azual deuh thole anu mang angin omve shrim shrim tura du chewangin karon kala katia apa chuan thuam hnoin bel sok sok pa chuan kalo lamu hil bi khlei nem in chanchin kalo ngai chang renga atita ni room tangamu apate te po chu kan thoma chan ron hara loba pheula karon in siamanga karon pheive nga lange antita ni apa in siam zowa chuan damlo te in lampan tur chu kan chua san ta ni in kan chua san chi chuan mei cheo lungrun lutuk le run thlak tak mai hian trap chungin kan damlo men pui om tak lo thu chu aron cham chuaka
ka ngai dan chuan ka kal hlan chuan alo bora langa apa dom hlum man lova akal tamai chu ani ka ring bera kan dam lo min puinu dam lo inu kha aron tlan pheyanga khatianga inatanga kan chuak tur min hmu chi khan tual zola chuan atrap ta ni tura ka ngai ni thom kan riat vele a chuan kan man hmo ta em maya ka va kau dam lo pa po chu man hmo ta em bok tual lai chu ka to slat ken chuan ka en kuala anu chu mu mai in ringa en kual kani thom lo chuna nia ka riat ka en kual chuan tu ma reng mai chu kan mu ta hau lo mai le asir lamte kan han en kual po chuan tu ma mu turanom lo wa tu ma mu turanom tak si lo wa chana pa chuan a phanu chu a boral ta ti a chiang ta niang chu man mo takin tlana tum tamaya kein kaman beta man mo ngai lo mishing kan nia kum hlun tur kan ni lo wa kan thianga midang po anon thi zelang pathian rem ruat ani e tin dombe chung chuan ka thiamang tok chuan ka hnema chu tianga in man bet deuh trun chunga kal titi tlan titia kanom hnuwa chuan dam lo te omna in chu kan thleng phei don taring mai in pakhat chau hian adang towa chu vele pa chu atangna zual so maya ain sut phai mai bok ka thla alo watlan ma chata ni a hnunga ka zuya ka hlau ve do tho wang ani bok in chunga chuan thodeu hal chung chuan ka luta dam lo chu alo la thi ozong lo mai thia hne kina ma ai chuan alo har deuh zawk chu lo ni in thi to mu tum lu tu ka lut midang po an lo om khom trai tawanga an lo in sing saboyang chu tiril ru po lut ka niya alameng om chhun te chu an thut na ngai thewa chuan thata ka lo thuin alo la ti hloma dam lo berni china apa ne na ao kan riatin a thi thu aron soi alo la thi si lo ti ka riat rual chuan lo na namen lovin ka thawa chuan miron man tatlat mai le ka khor chu ani deuh ber maya chu tianga ka khur lai chuan ka bul hnayami kamirin ber pakhat kaushana rong bol tu tual chung upa ni mek bok chu ka hril rutani ani chuan ngoi mai ro tu ma hnena soi chuak su ang che khatiang kha upa ten andu baklovania tikhan ngoi bo pui dai ro min ti ta ni midang hril to lem lo chuan ka ngoi bo pui ve ta mai boka hetiang thil ka ton hnuwa hian kan veng hmun hran thom riwa hriat tura om ta zau mai keipo ka hriat hnuwa kha chuan khoya ma hian mani hian kom ngam lo hrim towa chhun po ni se midang an om lo na chuan ka om thangam lo wa zana thenoma ka len tak nial poin min thla lo chuan ka hongam lo hrim ani he thil hi tun thleng hian makala ti thina ka ngoi bo pui wang hnuwa karon soi chuak ve ta chawani e he thil ka ton hnuwa hian thil mak deuh deuhin khami thla khan kan veng min ti buaya thom hriat hat tur aum chhun zom deuh zau taring mai ni he mi tuma kan dam lo min pui po hi a hnu kar khat hnuwa chuan a boral zui ta nge ni ka thil mu kha enge ni tang bai ro na fa nai kum sang kha zakwa som ko pathum khani ta in ka hria Christmas mang turin kapi te khuwa ka zin chawa kapi le pu te hi rual pol thiam takania wang hian zingkara tang hian aron leng lut hi anom reng thina tu khat ka thau chu tapkila hian patling pali vel hi kapu ho chuan ano thubial trai maya kala shereng mai hemizan hian kabenga bu phua lut le ngala in leng te hian kabenga chuan tel ni tain ka hria an thlor lut vel kha niya alo rei ve ta khop mai ka beng vel te min boi pui zo hnuwa chuan an ti chhun zom leya keipo chu an kinga chun ka thu ve rana pulala an ti tama in ka hria khami soi kha niya a soyang hian kan soi chhong mai ange nikum ogas thatop lam kha niya lo lam te kano lang reng boka kan wa hian sakhi hi achuak fo maya chan katumalo mole kasilai chu a hlui deuh to wangin kan mak pa silai ka ho saka anni hi annei nung deuh boka lai phir le ul bun annei renga chutia ka thil chan tum vel ka hril chuan kan mak pa
ani chuan local ve chak thu le rama chua lo chin po hria to lo thu te ha soi lu maya chuti fakau chu tin ka som chop chil ta ni kati fu phian mai le nga la a chan chu silai mu thleng chuana mana tum vek maya kalom net ling ru khop mai soyang khan sakhi kan chan tum na hi kan lo atanga na lo te nia wangin mutbu te po kan keng lem lowa kan thla maria mai the nia wangin jang khai takin kan thok chuaka tlai lam ni nema tho chua tum kan ni boka kan man mo te wal lawani thlam kan thlen phei khan da nia tanga dar thum vel ani to om mange thingpui te kan han in khomuanga ama puso mala pakom nuam tak alo ni ro le ngal nen kan ti talu maya ka lawa khuwa chu ahniam tamai renga sakhi chang tur chung kan thok chuak ta ni heti lai hian darli alari klo chuan ala pel tam om lo ve kan peng lokanga kan wa om dan hi tlema soi chian lo chuan thil kal mang soi pi har sa palange kan sakhi chan tum na mual le kan lowin kara hian luite luanga luite hanti thampo ni me ulona kor hanti tur chuna lian ve deuh chawani luite tanga kan sakhi chan tum na amual chu anuam tok lek tak tak hian azal chhore maya khan ni awma achak zo ka chuan sakhin antlan thin thingara chu awmani chulai chu kan chan tum na po chu nia thila buang ba lo nan thingka rem chang chu kan mela chuta ranga chan mai chu kan ril ru kani wanei thak takin kan theira chan tur bul hnaya chuan thingka rem chang tak mai pahni alo om le zela har salo te in kanin pe thuaya hetinga kan chan huna kanom fel hian dar nga vel or chau alani ome khuwa chu ala eng ut maya mejuk te kan siama a chan chu keima lo mu pho le kalo chin chia ru ra ora udanin sakhian lo chua reng khan thimhul deuh zela ania tuna ala eng ut sia an lo kalaring lo lulai e maya kan lain thla da viau ri ni puso ma chuan aka thlang ta jok chu tran huna athlanga haram wachal jok dewa min ngai ni ngei turani an lo kal po lo ka ma sa thei turin thingkak chak jo ka chuminom tir thonga kaumna thingkak khi asang ro reu maya pakla hisapin le tang hian fit som panga ai chuan niam karing mi lawa sakhi lo chuak ani chuan ka ti har sa thamani chuan lo wangin poiti na connection lawa reipo kan thu om love kan chak lampang molin pha chho to pa chuan thom ri deuh sun hi ka hreta phut maya meite kala zu ka wang chuan kan hanin signal thuaya sa lo chuaring tak chuan kan lo in kau pan pana ma se arik na ngai le abor vela chuan arikual ringot mai ni ron lan tin nei box si lawa puso maril ru chu ka hre hau lo na dik tak chuan ka ngai chu anuam zan lo deuh sakei te hian nianga mi ve mo mi te hi achang le ta moni te ka ti rum to ni atak mu turom leilawa patling lo tong pong jam tak che me ro kha chu ka tlom la ve tum sang boxia thomom na lam chu ka mel ran ringot mai ni ka chana thingka khi asana wangle pusoma chana chhaka kala omle zela wangin ka kho hoi chu azaw phian maya kalkong pahni awm ka ti kha kan chano lampang zo kongpo chu ka ba mu pha ka veka hei tak hi ni ka mu du haulo min mu tir tu ni ta chu kan chakami po chuna mang emin thom chu nei to lo ma se akha tok chuan arile sun thin tuna chuan khuwa po athim tran deuh ti to a ona mel hai an ti hi engang vel thim soinan ngen man ka shelo na fitsam ni vela hla chuan kauna pa mel po ka highway to nge yang le puso ma chuka juk ena ani po lang dum run to hanau chuka tum u ka ma se thom nei chu ahun to in ka shelo deuh sia ka thul le ta ni chuti rual deuh tho chuan ita berin ka ria treri ring mang kheng mai chu ka hreta thut maya ka soi thiam dan ber chuan me che olian tak mai mang ang taka treri hi ni berin ka ria ni kan chaklama thom kan hrena bor vela tang chuan aron thang khok tharum rum maya ka hlau deuh wa nge ni achang le kan pi alam
khan pakhat zawk lama te chuan ni te chuan ka hre thina pusomanen kan hoi kual vak vak lai chuan tre thawm chu nui ri huwa hu aria chuan thlak ta dai maya zepna ka patling mani la kain ti patling thei thlot lawani kaumna thingka ka tanga zuan thlaka thlam lam pana tlan vak mai chu kana pa pusoma po chu a hoi kual na sadana le a chevela hrim hrim chuan nuam ti tak chuan om bik lo ti chu hai rual ani lawa ka lawa thawm chu a re le thut maya sekhen tampo ni lawang ram sara kang de mai engram sa nge ti po hriat thei si lawarak chiam chiam chung chuan kan chan na lo zo kha ne lam zo ka chuan thil lian tak mai hi atlan thla chiam maya ka soyang khan ka omna hi amuna san zo ka wangin ka mu pha ka ve kani ka chan pui pa pusoma khan khati lai khan amu phak vem te ro ka hre hau lova hlawia ve te lo chuan kala hriat ngai lo ani wange min ai kai ta po ka hre lo le chu thil chu ka thlir zui reng maya khuwa du ang to ka ain that lo wang chuan engang hmel pu nge ni ka soi thei hau lo na mi tring pian mang anga pian ni si mei chia alena lian mang kheng mai sam ther bum mai hi khan le lama chuan atlan khutharum rum mai ni chu ka musual ka intingam mi alawa ma se tun hu thleng bo ma ka ti chu khatianga tlan zong khan anu te nge aeng ber nge ni ta po ka hre thiam lawa awom malam panga khan ain vothen lop lop maya adara te khan ain bang nok nok mai ni chu tianga riteng tung chung chon luite chu athleng thla kala mu phak renga are lo te chu dinga ama ai chakzokin luite mong lama chuna tlan thale ta tak takani kha khatiang reng renga makti le min rap tu kha ka pian tira ta kala tong chin ngai lowa ka soi sual mai theya ma se tun hnu ka ngai toilet le hian sipai kan tran be lai ral khata thil om len zong an san zong te dan kan zer thin manga ka han ral te khan khanu kha fit so mai chuan niam thei lo hrim hrim ka ti ve ngam thlatani thoma nei to lo hnu po chu minute nga do na niang chu luilam thir chung ka thung rang rengot maya kalona thingkung hnuai tanga pusoman miron au ma kha chu ril ru eng bernge kaput tak pok shemu mal lovin atlan liam na kha kamel ngur rengot mai ni pusoman miron au harta ka chon rang lu tukin ka chuka ama po chu belovin thlam lama chun ka phei hlok maya ka ke te chu azoi nuang ni mai hian ka hria man mo le etilo chuan ka kal chak thei bar lo le ngal pusoma po chuan engzot ta nge min ti bi khlei lowa a theyang ang chuan mi chu a chom nok maya thom kha chu a hre ve nge ti chu ka hai lowa a mela po hlona ka mu ma se a mu ve nge em ti ro ka hre lo thung thlam kan thlen chung ka taksa chu azoi hian azoi nuang maya ka han ti luingial pon ka tang thei reng lo thlam chuata chuan ka mu thor maya khuwa thim do wangin pusoma chuan mei chu a han che mol mola khati lai vel khan karil ru kha akal ding lutuka pusoma khan min biange belo po ka hre chuang lawani khosik chuan min tham ni mai hian ka hria tun ma hetiang muan soi thin te omdan kalo hrewe nual to boxi nen ka tak som dan chuan zirlo na sama se ho chu karot ta chu mai ni pusomala chuan chu tianga ka tong chuata ka chuan enge ka mu chu mi chu azot sek le ngala kela chuan ka soingam boxi lo thlam kan thlena tanga dar kar chan ve po aliam lawang tia chuan ka insang ru wak maya ka ding thei ta ni pusoma chu za po don lovin min chom ho mai turin ka ngen taringut maya kan bo ruak tonin azir lo ema wange a hlau ve bok ti hrial bani su ho chu alo hnial lem bik lo khop mai ti chuan athimin kanin chom ho ta ni in kan thlen meu chuan alo tlai tu ang renga chung te ho chu alo mu fel deuh to ni kan walang thut mai le in chom chunga in chung kan nu ba ka kan thlabar mel wang te po ni ang chu chung te ho chu an phok lek na samaya atu te po chuan enga tinge enge thilom zia anti sup hlom eng soi thei kalani box silowa pusomala chuan thilom dan le ni phung te chu aman fam kimchi alon turani asoi mai hre de box sia ka soi hun chu an ngak thak mai ni bere kanina kan lu thom vel kha a tha deu ni mana
Thinom hnai vai ho la chu an ron kalang truk le nga la khati lai kha chuan poi ka ti ther te lo atam theyang ber kha kabula khanom se ka du ni ber khan ka in hriani reitok fang ka chol hnuwa chuan enge thil thleng ti hriat tuman tam ro pui sia chu ba ka kha tokin olom hau lo min jot sek hlom bok nen nuam tilo tak chuan ka soi chuak ta ni ka soi zuwa pusoma mel ka ba in khan alo mu ve mi lo ti ka hre thiam maya a hlau thar nu no riau ni ta te khan ka hria thupui te ka theta ka chuan kan kom chak pa tar to tak mai chuan an tlang wa lai an kho pasal tha pakhatin a mu ve to thu te a soi chuaka tin ani po chuan nge ni a hriat lo thu le phung an tiang hi ani rin ber thu te chu asoya keni po chuan phung emo chom nu an tiang chu ka mu ni nge ya kan ngai ta hlomani wa nei thak takin tam lo nai mo an soyanga lukol ro tan ti vel ro ka nei mi lo na in ka hriat thei china thlani chung manglama ka mu lowa chu ai re ma chu jana mutmu mal ka nei thei lo bokani sachana mu thelawin min pomin min chem tun rum chu tlemadang dai dewin in soi be don te ang pasal thalam pang hi ngai thlang nuam ka ti lampang ani boka hetiang lampang deu si chana kapu ta thil ton hi ka han soi ve nge ngai thla kan nuam hle tura ngai leila kan khom na hi champhai district ni in thingtlang in zani vel bor kan ni ve ome ka ming hi khumani in ka thian te hi kimale velate hania kapu tongkam hi mangle maila chum khat chu khuang pharama silun zet maya om tho kan reta zuk chalte thlenga antlan tho anna soile zela wang chuan keini thian thum chuan chan kan tum ve ta ni zan thum ria ka chan kan tum nge ngeya ni khat chu in pu chanan kan hmanga atuk tuk thonei khama chuan kan chuak ta ni kan kalna tur hi chawma thalam zet kal ani nge ngeya kan kal chak boka ania ban lai zol vela chuan kan thleng der mai siom na kan hriat loka wangin kan boi lutuk lova luite aluan her na bula chuan ria bu kan suala fela chuan thinglo fom thung kan buk sual chu kanuluk lem lova kan zo har lem lova kan zo fel nuwa chuan kai chuan sivel chu thli thlai katuma fela leki ma chuan luite vela sanga le chakai manan lo tum thung kawa chuak ta hian savajan riak vel kan ve nga lange te in rinain kalau tlai de hi lo ni ka thang hlan hian ka thian te pahni hian thil dang laman au tong chu ni in kima chuan te hian a soita ni khuwa thim thet towa una mel hai tiang vel khani to ang bok ma lampanga tang khan i khu kher ri kan thria fela chuan avaron tlai veo ti ati nge cha ma se lo thlen ti reng nei thei si lawa chu tianga voi thum lai mai thom le i hoi hale dap thom kan hriata i lo lan le mai si lawa chuan fela ngai phei chu a tha to lo kherasin kima chuan fela hne na chuan aron thleng mayang tin maya chuan thing chu abur bel lo maya anu dewa khan i lo thleng chun jom be ta ni tin ka thang hnanan thil ton chu min hrilani karil ru chuan tam lai thla hi kei hian kalo nei ve reng ani lo mo ka tirum ru maya zan khatna hian enge motok lovin kan mutui hle maya zinga chuan kan si chana vel tur thang te do tur chuan ki manen chuan kan chuaka fela chuan tok thon lo bol thung kan holama chuan buk pia dewa hian ki ma chuan sakhi ka phlo maya a hlom ve hle ti chu hriat thei ki ma hian sa hi alakap manglo bu kan thlen chuan kan pu zunga kan zo thuaya tok thonei khama chuan buka nang kalo hlaya kimale fela chuan sanghan man thung nia ban lai zol vela chuan fela te po chu chakai le sangha lo honi nan lo thlenga rinai takin an lo man hnema kan chhum le soka chote bar lein kan si chan lam tur kan panta ni amun kan thlen hian dar thumari thuak to ome ke chuan thanglama ka changa kima chuan chaklama fela chuan kima sir dewa chang thunga dar kar chan vevel kan chang to ang tia chuan ka thanglam chu aron ri chho sun maya uluk dewin kalo ngai thakhiu maya thom chu lo hnai zela a thom po alian so thle mai ka hnuai zon ron thlen chuan thom chu are deuh data
che chang lo chon ka lo thli renga nakin dewa chuan kom na thing chu aron in soi che ta vak vak maya ka silai chu ka thlau ta to maya ka tla tak ngial do na ka in hriat awang chuan kom na thinga chuan ka in kwa bet to mai ni chuta le kom na thinga chuan aron lon ni nge turani mihring in thing kan lona kan kut kan ban chawang deuh hian kom na thing chu aron che chho ta lai mai le che chang to lo chuan thing chu ka kwa bet reng maya che chi po ni to lova ka hnung jang chu aron zo chowa keima chuan aron bet chot mai ni ka chengam to lova laulutuk angalan chu ka tum lo hrim hrim thung ka beng te chu ron chema a chem na bok ani ang chu a chem phel hlep hlep thei hial maya hriata ol sam theinan thli thoin flek a chem phel hlep hlep ang hi ka te khin bera chuti ang chu minute ni vel chu ka beng chu ron chema ni chu zoi muang chuan min zo thalia ka trim sung sung thei kala che chang thei chuang lova le thlengta ni ngei turani tum khat chu kom na chu aron soi le waka kaloin rin sa wangin katla trep to lova ka thian te lampan chuan ari chho san sana ngoi rengin kalo en thung ka tiril hi afan ve roi roi thei hial mai tlangwal chowa tanga lo em nei lo ni mai la tun tum chu ami de dan chu adang riau maya nakin de wa chon fela jok chu aron tre ta chel chul maya anu de wa ki ma chuan loron tre chun zomin arang takin kalampan chuan ron chuka kepo chu rang taka chukin ka tonang kha antong ve nge ni chu tin an lam chu ka pan thuaya kabulan lo thlen chuan buka pheila ho nga langu aron ti tamai kepo chuan lo hret hiam takin buk lam chu kan pan ta ni bukan thlen chuan in siam zung zung in kan ho ta in kan thlen chuan fela pek chuan kan thil ton chu alo soi chuak ni in atu ka chuan kho chung chu akha ngal der mai mi hria dana phei chuan an thian horam chuak mu theilo hlawin ron tlan hong ti thanin a thang ta renga chutinga kan hong ta chu kan kholo pem kho chaklam u naw mu nga chuan doi min ti dewani ang chu ama chuan si chu chang vea fiatum ve tlat maya akal ve ta renga antu goloka chuan ron tlan ho ve in lukol ro tin dam lo nge nge ni a thil ton chu mu nga chuan min hril ta asoyang hian da le mai la ka kaltlaya chuan in buk sual sa ka ring ve maya thing te ka phom zo hnuwa chuan thel hlo eng mo be sei chuan ka wak chuaka buk pe deuh maya chuan sakhira tlan hi lo oma thom ka ding vak lo nen rina tak chuan lo ngam fu maya azak dwa tak chuan tinin kan kap ta ni ma se ka kap ti po hriang in a om lowa voi ruk lai mai ka kapa a fo ve nge chuan ka hria kalam lo hoin a thei ei chu a thial ta nuaw nuaw mai le ka ngai chu thazan to lowa buk lam chu ka pan san ta dai maya hemizan hian engma ka tok to lowa jing taka thawin si chu ka chang ta ni sanu po lo chiar dep dup maya kalom ril ru ang reng hle maya ni chu aron chuak de to ang tia chuan ka pialama tang chuan thom ka hreta a thom nen dana chuan zuk chal thom ani ka ring bera alo hnai zela a fim khur hle ti po hriat thei thom te ron nei phei zelin ka hnoi chu ron thleng ta ama taka hmu turam si lawa a thom chau hriat thei le a thil ti chet po hmu vek thei si chu amak ka ti hle maya amanin sakhi mak deuh ka kap to boka karil ru chu anwam zan to lawani kauna thingkunga chuan aron lon ni ngei turani a in soi lai maya azara ra che te po ka muring maya chuta le ka beng chu aron chem pheta hlar maya ka silai chu potok ngal zokin ka hlalu tok chu thinga tang chun ka zuang thla thuaya buk lampan chuan ka tlan ngal thuaya buka chuan thilpoi mo angte lain ka tlan ho ngal wang mai ni in ka thlen chuan ka halu tok chu ni kho hrelovin ka om ngal ani ang chu ka har le chuan ni khat pum tal top chu ni kho hrelovin ka lo om renga ni chu lukol rotin kadam lo ta ni khuwa pasal tha ten ka silai chu in walak saka thingkung bula chun tha takin aloin tunga ni tin munga chu thil ton chu min hril ta ni palian nen kanin chai tlema dang dai deuh hi i han ta lang don ne te ang lo om lu tukani lem lowa ngai thlakin lo du ve karina wangin karanta lang ve don ani sangkha jakwa somriat pariat kum khani ta in ka hria
kapu thian pa thil ton ania kapu in kapa hrila kapai min hril le chhawng ani atong tu soyang hian soile maila thingzai turin kho chaklam una pathum hi ka chhora inrin ni are son le anmo pe turin ka kala mani to ka kabor ve le maya thing kan zai tir na hi konga tangin an la angreng le maya ango po ala tha le maya reson ka pek zo nuwa chon chakai kan khor le a rinai tak chung kaman hnemani midang hian an la tlo polu tuk lo wang te po niang chu thing po an zai tluanga chonu herboya chuan ka ho ve shama ka ho konga chuan ka khuwa chu a har veng veng mai enge moni tak hian min mol de utlat maya ka om po anwam zan nowa kong chan ve ka pel hret tawng tia chuan ka hmalam kala kal le na tura chuan palian ve tak mai dum ren run mai hi alo dinga azak kha ka chen orin ka ria mizo pa chuan lian ve thokhat ka intivi awania ka tiat lo kher mai hanle chi la chu ni silowa ka ma mi la chu alading run mai minen renga hlolam khaju karil ruwa om lu tuk lowa ka kal phei zela mautlo khat velin kan lain tok lawang tia chuna rum hut mai le athin churim mel hle maya mishing pa ngai melang thau kha puwa amit mengero asen van ham maya ameng lian hle mai bok engsoi se set lo chuan ka pan pheya hel tumin kong chaklama chuan ka kalta ni ka pel vel thua kang tia chuan ron pom thut maya min vorta throi mai le keila diau du bi kheksu mai maya thatakin ka hel ve chea khatinga min vor mai chu tin ka pom bet velet ve ngala kanin chai triang mai aduang tak chumin khoi thai bik lova kanin bo be chokani ber maya kan chena chu abel de hun to arim chu achele mai bok achang le ka wak le tur thin dar kar chan ve don chu kanin chai to ome ka chaw to hle maya ani po chu athobe hal mai ke chuan atok viau to ni tlai man kanilo zanin khom na ka cher zanin tlat maya tin ka von be na chu kan thla pa room hu chung chomin thla ve mai bok kholam ka pan wanga ani point ram lama pan nal thong kangai to le ta kan thing zai ten palian ta kan mu thin thuan soi chu ka hre chuak zuk maya anin tong le ngei don ni chu tiril ru chungin ka kal zela hemi truma ka puan pui pa kha mishing e ram huai niang tin tun thleng hian kalangai tu thina ni tharau by Anthony Mar he thui hi sumo driver pakhat soi ka hriat ania mani tonangin arem chan jok nan kan soi mai ange tin angai nom turanga phua ka thiam lowa ani na ang topin karon da mayanga milo hre thiam don nia kan khuwa tanga aizol sumo service tur hian sumo kan nei vea kumenge moza chu ke man ka khalve thina ma se ka hriselna ha thatlu tuklo wangin keman khalto lovin driver kan chhor vele ta zoka mission venga son ka pate te noma anina chuan kan driver te le keima ka kalchang po chuan kanin ngat mai thina riangai thina wangin room ran hi kan driver te le keima ni omna tur bik hi min siam saka kan riak ve mai zelani mankum kholum lai April thavel ni tain ka ria kan driver adam lo wangi midang chhor le ai chuan te in kan sumo chu khal vele ta ni khualumin kong chu athui tham ve sia aizol kan thlen hi chuan kan chaw ve hle thina hadam doya tin pate te na ho ma hian zu hi ka in ma sa ka ho ta thina nidangang bokin chaw kan nei kham chu taksa chaw bok nen ti turom em lo bok nen ruma chumu turin kalut pheile ta ni midang chu an lameng vek thung reipo kamulo tia chuan kamu hil ta eng dewa kamu hil thelo tia wangin lai thika o vek zela kapate te hanamena wangin khoi molai tanga eng ron lu ta tang chun karum chu khoi lai mai po chu a hriat thei vek tho thenom te eng tuk vera tanga lo lu chu kalu da na chi a hian eng ut mai bok pada chanani awangin angai mo em lowa kamu chu ka taksa chawde wangani ang chu chumi zan chu kamu hil tui kher maya zan po la relo dar som bor velan yang chung te po anlamu hlom lowa khualum sia mutahar bokan yang tui taka kamut lai chon ka thausilen zar chu ronin hlimin kalu kham chu
ron pot tu amang mai hian kalu chu ain soi ta pho maya meng mang lo chon ka siam tha ka in let thoka kamu thale tamai ani anure lo te a chon ngai te bok chon kalu kham chu ron pot le thin ka ngai chu a thabak lo chana kalu kham hnuaya ka wallet ta chu ruk tu man omani karinga ka in ti har lui ta ni ka ngai chang tarana anure lo te a chon lu kham chu ron zen ta nge mai le kalu kham hnuaya ka wallet ta chu lak nge tu mani hi avan chak don oem ka tiril ru neu neu maya lukham khoi tu nia ka hriat chu kan ban thut maya mihring bana nge hian huan nin ka in hria tui niang hetiang ti du tu hi kapate te chunga anom lo ti ka chiang sia tui ni tanga khoi tanga lo lut nge luna omla ka ngai tu thiam si lawa ambana chuan ka mer tlat maya a chua chu ka hlau nge mai ma se tlan chua tu na ta lei lawa atang mi lo bok kaman chiang em maya churu ru chu engmi poni se zil hlak ka dua ma se be se yang le rinang chu ani ta hau lo ruk ru lam chu ani mel hau lo mai le nu kumsonga tanga somrokin karvel cher lampang hi kaloman reng chu ni in aban reka ka homna la chu avot em maya akut kaman rol khan lum tia thlan tlabu amu kha tiril thleng hian a hit tangoi ngoi ni ber hian ka in hria ranglu tukin ka thu chuang ngala kanin hnai sawa rei ka in lo tia chuan hlauna hian min man chhota ni ber mai zil hau chu khoi lama ka hlau lu tuk chuan ka lo mer nget sau sau maya au chua tok mai chu ka do ma se tloma ka la ve sia a mel ka mu thei lova tuk ber lama hoi tlat maya a thuam hno chu dam doina ka mu hnu kha ang ka ti riau maya a cherin alang thei chin kha chu adang em maya ka hlau em awang chon ngai tuana engma ka nei to lowani ka mer nge tul tul ni hian ka in hria khatianga nu tlingoi renga ka ruma engawanga lo lut nge ni angle aba han tu lo takem samreng renga nei lowa alu chu akol vek mai bok akut kala wan renga ni ti ka hre chua ka arang lu tukin ka thla ka khum kilama ka tol son dor mai ka kut ka thla vele lu kham chu chuata apot thlaringot maya ka hlau tul tul mai amala chu chuala tum lo nge thanglam hoi chuna la ding reng maya lukhama po thlang bak chu engma thil danga ti chuang lo anding tlon ve top reng maya amak tak zetani khati laya ka hlau zia kha ka ngai tu athina aw po tumila khati lai khan ka o kha atham ral vekin karinga room atanga tlan chuang mai karil rukla chuan karum kong khar chu arain hong ta hlol maya bangkila tom tak mai ka thu chu mran munga la kong kalam ken phe chuan kanu tei lo ni kom dan chu maktin min zot ngal mol mot mai tukber lam ka hoya engma lo om to lowa tin kalu khampo anga in khuma lo om le to bok thilom dan apa ngai to ti ka hria chuan soi chho lo thain ka hreta zoka engma ni lo ti ringutin ka chang nu te chon min oi chi lowa ma se min zot non lem lowa anaw tun maya aboral thole kan sarawanga boral ni ti te ama te nena damdoina kan to kha ni ti te chumin hril le zela makati tul tul mai tin kalu kham hi nutei naw thita tun maya thi khami dorami kan la kalo ni le zel bok nen khami zan zet kha zong ka thei ngil thei to don lowani hi